Pasaltha Chalkhuma bungsawmna kan lo chuangkai ta a. Comment lam a ngaihnawm thinin ka thawnthu min lo ngaihhlut sak tute khaw hrang hrang veng hrang hrang in lo tam hle mai a, ka chhang vek seng lo cheu a, khaw engemaw zat kha chu ka pal tawh khua niin amaherawhchu a tam zawk kha chu ka la kal miah lohna khua te pawh ni hialin ka hria a. Pathianin rem a tih chuan kan la inpal chhuak nawk nawk turah te pawh ngai ilang chawia min sawm hma bak te pawhin awm nual mai kha maw? Nangni pawh in lo zin hunah in han sawi anga chawia ka lo sawm zel dawn cheu nia, in rawn ei peih tak tak dawn lo tih erawh ka hre lawk vek thung. A, engpawh ni se lang Chalkhuma bung sawmna chu inchhiar chhin ang aw. Chalkhuman silai mu ina a den hman hma a, leia han tluk thuai pah a, a silai han hmeh puah ve thawr mai chuan Zohmun val pasaltha kap hlir a kiang a ding silai rawn lek kawh ve mek chu a hnawl thal deuh tawl mai kha a ni a. Chu tlangvala lah chuan a tluk pah hian a silai chu van vawr zawng hian a hmet puak zui thuai mai leh nghal a. Pasaltha kap hlira bek a thawi chho thuak mai leh nghal. Chalkhuma erawh rang lutuk tak mai hian a tho chhuak nghal at mai a, a lu lak chem nen a ding fel leh van tawh a. Chutih laiin Pasaltha Kaphlir-a te ho erawh thil thleng rang lutuk tak chuan a bar khaih nasain Chalkhuma chu kah thal tawlh mai tum a nih vei tehlul nen a tum loh danin thil a thleng mai ni lovin a thian sa beng berin nunna a chan nghal der mai. A han harh chhuah ve meuh chuan Chalkhuma lah chu a lo inring leh van tawh bawk si. A thianpa ruang chu han melh ngur ngurin mitmeng thip em em leh sen rum chunga Chalkhuma chu rawn melh let lehin I thi dawn khawp a han ti ram hmuk mai a. Chutah Chalkhuma chuan nui sang a lo melh letin, A thih te zawng ka la thi ve khawp ang, tunge dam hlen awm tawh ngai ni, i hre tawh ngai em ni? I dawi zep ngai rengin a ni maw, i lo la dawi zep ngar ngar ni? Ka inring lo lai mi kahthluk te zawng in tum ngei tak nang a, Nang a lakah zawng e, ka chung nung zel, ka chung nung zel a, ka chung nung zawm zel chu nih ber mai hi a. I hma a kal ka ni a, engtik lai mahin min phak ngai lo ang. Khai le tunah zawng kan silai kawl ve ve ten a mu an nei ta lo tlat mai a. Mipa takin hriam i han len kual tir tawh teh ang aw. Ka hma i hriam te kha i chawi ve tak tak ngam dawn nge? A hma ang bawkin ui dawi zawi ak ui dawi zawk ang maiin ka hma i mei i khup leh zul zul zawk dawn le tiin nuihzat hmel fahran mai hian an melh kual vel pek a. Chutah zawng pasaltha kap hlira pawn a silai rang tak mai a han dah ve hmakin Chalkhum, engtik lai mahin ka hlau ngai lo che a, ka hlau ngai hek lo vang che. Ka lakah hian i chung nun ka hre ngai lo ve. I thihna tur kawng i rawn zawh thui ta mah mah nih kha maw? tiin a iptepui chhung atangin a chempui an phawrh chhuak zui a, a iptepui pawh sir lama thehsawn ta dar e. Chutah naute pahnih chu han melhin, Khai le, kan mi tenawm pa hi a hleihin i hlep ral thak mai ang u aw. Zam reng reng suh u. Kan thiana thisen hi a thlawnin kan luan tir tur a ni reng reng lo. Mumal taka beih tur aw, zamna thinlung pai hlek suh u. Pakhat chauh mai a nih sa maw? tiin a naute chu han fuih pah zauh zauh a. Chutih lai tak chuan, E khai, ka tel ve nge nge ngai tawh nih kha maw? Ka inthiar chhungin khala pakhat chu lo thal fel der mai leh nghal a. Ka thiana hi a mal bik hauh hleinem le, hnap thleng sei ho tiin Chiangliana phur hmel em em mai hian a rawn pen chhuak ve ta thauh thauh mai. A fei hman than tih hriat tak maia tliang hlarh tawh chu an rawn vilik zui valh valh mai a. E khai e khai, in hmel te zel zul chu in zam tan der mai e lo. In rawn thlen hlim a, in paurin vei lur lur tehlul nen. Kha maw keini ai chuan in la tam kha. Tikhan in theih tawp rawn chhuah ve ru aw. In tum a fuh ni a nih ngat zawngin min hneh ngei ngei ang tih ka ring tlat a nia, ka beisei pui em em che u, zam reng reng suh u tiin awn rawn chhuah zawt zawt pek a. Pasal tha kap hlir a te to te ho tan chuan Chiangliana tawngkam chhuak tin mai chu a huat thla la ngawih ngawih hi ni ringawt mai a, chutah pasal tha kap hliran A naute pahnih a melh lai tak chuan Chiangliana zawk chuan khaih tih pah a han pen pawkin Zohmun val pakhat dulah tak mai chuan hlam hnih vel leka hla atangin a tha tawpin an khawh zawt mai zawng e. Chu tlangval dulah chuan Chiangliana fei chu a inthing thil tlang pawrh mai a. Chu zet zawng hnuk fei ber tan pawh han dam chhuahpui chi zia zang ni hian a lang lo. Chu tlangval chu a ṭe chuai raih raih mai a, a thiante sirah chuan fei dawm reng chungin a let ta tawp a, a ke artui a khawng dawt dawt a, a khawng zawi tial tial a, a khawng zawi tial tial a. A ke artui khawng nawn leh tawh ngai lo turin khawvel a chhuahsan zui chu ni der mai. Chutah pasal tha Kaphlira chu ring tak mai a han ṭe chhuak thawtin Chalkhuma lam hawiin a rawn dawk chhuak nghal zawk mai a. Chutiang chiah chuan Chalkhuma pawh dawk chhuak ve nghal zawk bawk a. Laiah intawk ṭek sawkin thir chang leh thir chang a inkhak ri ta sak sak mai. Chiangliana pawn a chem rawn lek chhuak ve nghalin a rawn dawk chhuak zui ve zat mai bawk a. Chulai ruamah chuan thir chang leh thir chang inkhak ri sawk sawk thawm te, an chhe phuh chhuak buan buan thawm te, a chang leh kuk raih raih thawm te a inpawlh ta nawk mai a. Chiangliana'n a beihpui pa chu a nau ngawih ngawih hi ni ber mai a. Khawkhat pasal tha chhuan vawr ber pawh ni lem lo, kap hlir a. Zuitu satliah ve mai kha ni bawk a, Chiangliana Chalkhuma ta Chalkhuma zara nun chan lo zir chhuak dim diam tawh tan zawng a nem lam mah mah niang. Kuk raih raih chunga han tlan hel velin a va han nuam mai mai ve aw, nang ang hlir hi in mal beihpui atan thlan chhuah tur an nih hi. Hetiang a nih chuan. Pasal tha hming thang takah ka chhuah ve mai theih dawn hi a, tang rawh thiana tang nasa rawh, ka che chhe thut mai thei a nia, tia Chalkhuma'n au lauh lauh chu, umm, Chiangliana'n au lauh lauh chu Chalkhuma pawn kap hlira nawr reng chung hian a nuihpui sak sak mai a. Chiangliana nuam ti thawm chu chulaiah chuan A khat vek ni mai hian a lang ber zawk. Nuam ti tak hian a nalh chiin ti te au velin a vir vei zak zak reng a. A chem phek zawngin a khat tawkin a beihpui pa lah chu hem ri leh thlawrh mai thin a. A hem rik apiangin kha zet zawng a nang a ti ziah leh nghal. An sir lamah Chalkhuma a rawn nui chhuak ve ta kar kar a. Hma i lo sawn ve tawh ka beisei tehlul nen hmasawnna pawh pakhat mai la nei chuang eih na nge maw? A hma ang bawk a, hmelma i bawh thin dan leh inzir dan pangngai reng a la nih kha maw? Chet dan phung dang te han zawng ve ta che maw? Ka tan i chet dan kha mikhual lo lu lai em mai tiin. Kaphlira chu an fuih kual vel a, a nuih sawh kawr kawr leh nghal a, Min rawn nawr ve teh, min rawn nawr thuai thuai teh. I nun ka laksak ang che anga. In vangkhua ka thlen tikah zawng i tenawm rai hi i farnu ten an tuar ngei ngei dawn, kan thian dun hian kan sual ngei ngei dawn a nia aw, i farnu te zawng an ṭe ṭial ring ni ve nasa khawp ang le, tiin a han chhaih thin ur zual sauh sauh a. Chutah Pasalṭha Kaphlira chu han ding chawiin Ka farnu te chungah zawng i che hauh lovang le, i tawpna ni a thleng dawn ta, tiin chilper chhuai chhuai hian a han tawng tun tun a. Chalkhuma erawh nui mai a, Inkhaw tan zawng mangchhia ang chauh ka ni tan dawn ta nih hi a, tia han bawh leh thutin a chem a vai leu zawk zawk a. Pasalṭha kap hlira tawlh hian a tawlh rawk rawk hi ni ta ber a, Zo thuai ang aw, lawmpa tia au loh lohin kopang lamah Chalkhuman pasalṭha kap hlira nawr bet ta chawt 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 mai a. Pasalṭha kap hlira beidawng rawn che chhuak leh chem rawn vai ve pawp chu han kun san zauhin a chem zang lam ngei mai chuan Pasalṭha kap hlira malte ah tak mai chuan an sat ngheng mai pek a, Pasalṭha kap hlira a ṭhing ṭhi rawp a, Aiah an ti tuar mai leh nghal a, a insum hman lo ni ber hian a lang. Na tak tuar tih hriat tak hian a vial zui tawp tawp mai leh nghal a, Chalkhuma lah chuan han bawh zui nghal chatin A chem phek zawngin an hem ta tak tak mai a nih kha. I sim leng em, i sim leng em? tia han au fiam kual velin fiamthu hawk lak deuh hlek atana an tawngkam hman thin te chu Chalkhuman an hman khum ta pek a. Kap hlir atan tlawm thlak teh mah se a mi beih chu a hneh lovin kawng eng kim a, Chalkhuman a thuhnuai hneh em em mai bawk si nen. Kap hlira chuan dawm lai tur ber pawh hi a hre lo a ni ber tawh a, chutah Chalkhuma chuan Kap hlira ban rekah tak mai chuan a han chhawk sak leh zawk mai zawng Kap hlira chem humna lam kher kher a ni bawk a. Na tak tuarin a meng a vek tawh a, Chalkhuma lah chuan i thi mai dawn reng reng lo kap hlir. Hnung lam atanga min beih dan zawng zawng te kha nghilhin min ring em ni? In vangkhua tenghneng zet mai ka chhuahsan dawn nia, i tawngkam neih zawng zawng te kha ka bengah hian a kim biai in a la cham asin. Phuba lakna dik tak I hmu dawnin i dawng dawn khawp tiin a thlir veng veng tawh mai leh nghal a. Kap hlir a taksa a, a chem hnu hma te leh a ban rek atanga thisen chik chhuak zuai zuai mai te chu hmuhnawm tih hmel tak mai hian a melh veng veng tawh mai a. Chutih lai chuan an sir lamah erawh, Hey, thi ringawt suh, thi reng reng suh aw, a nep tham em mai kha. Thihna thamin ka la khawih aw zawng lo che, tih thawm rawn chhuakin Chiangliana chuan a beihpui pa thi hma lutuk chu kaihthawh hi lo tum, kaihthawh leh hi lo tum nasa mai hi lo ni a. Rawn hawi chhuah pah hian ka va ui em aw lawmpa, a thi daih alawm le, kan hneh ve rep rep tehlul nen tiin a rawn ri zui ta lang lang a. Chutah Chiangliana chu rawn pen hnai ve in pasal tha kap hlir a, na ti em em mai a then chawk chawk chu a chan in i chan darh vek teh ang tiin a rawn hnaih ve leh zual ta. Thawk leh khatah pasal tha kap hlir a, a theihna zawng zawng hmang tih hriat tak hian a inlet thut a. A ban rek bung tawh ina a lo la hum ve reng, a chem chu han ban thutin Chalkhuma leh Chianglian an ṭe thawt laiin an chet hman hmain nangni kutah hian ka thi tawp lo ang tih leh ama hrawk hrui chat thawt khawpa han zai thawt an rual zui zet mai zawng thisen hi a rawn chik chhuak turh. tuar hi ni ber mai a. Pasaltha Kaphlira pawh nui lui sak chung hian a thal zui ve ta han han a, reilote ah a zal fel ta der mai. Chalkhuma leh Chiangliana chu han ding marin an inmelh tawn a, an nui dun var var mai a. Chalkhuma chuan a mi kah thluk pa a mi kah thluk pa chu han bel chiangin a silai a lo la hum ve ran mai a. Chu silai chu a han ban vut a, a rinhlelh ang ngeiin a check ta hluk mai. Mai mai che chuan le, engtia he mihring hian ka silai hi lo hum thei ngawt mai nge maw nih teh chai chu le? Ka silai hum tur hian i tling tawk hauh lo, a han ti thum chhak mai a. Ni e, a silai neih chhun ngei pawh kha. Zohmun Lalpa khan Tih luihna in a chhuhsak ngat kha a ni a, chutianga a silai a han hum thei leh ngat mai chu Chalkhum a lawm a sangin a nui var var mai a, a silai ngawt mai chu buaipui zuiin a han bih kualin han thlek kual zung zung a, a ta ngei a hum leh thei ta. Chutah han hawi kualin pasal tha kap hliran a tluksan tak A silai a tunna lam chu an pan phei leh vat a, chutah silai pakhat chu han lek kang lehin, Kha le Lawmpa, silai kan nei fel dun ta der mai a, tiin an nui var var a. Pasaltha kap hlira ipte leh a nau ipte iptepui chu an han dap vel a. Fungki tha tak mai pasal tha kap hlir an alo ah mai bakah zen pawn lo la ngah phian mai a mu nen uluk tak maia fun leh thlapin ruang ho hi engtin nge ni ang tiin han an inrawn a, an zawn nawlh nawlh a pakhatin a zakah pakhatin a ke a han then chiam chiamin kawng ruh pangngai atanga thlang fe maiah chuan an theh liam thla ta lawng lawng hlawm a. Uluk tak mai hian an inbeihna hnu hma leh thisen chhuak ang ang te chu an thup zui leh ta zung zung a, fimkhur tluk a awm lo tih hi Chalkhuma nunah hian a bet hneh em em mai a ni. Chutah Pasaltha Kaphlira te hoin a an sarep rawn hawnpui ve ang ang chu an iptepuiah puar auh khawp hian An hnawh mawlh mawlh a, an faisa a san zawng zawng nen an ruh sak vek a ni ber a. Zohmun khaw lam hawiin hmanhmawh khu vut lem lo hian Chalkhuma te thian dun pawh an chhuak zui leh nghal ta chat a. Khua an hlat tawh hauh lo tih lah an chiang dun khua an hlat tawh hauh lo tih lah Chalkhuman a chiang em em a, sul en pawhin a chiang ngawih ngawih reng lah tak a. En laia khaw chhung luh chu mahni lu zawrhna ang chauh a ni, Chalkhum atan ngat phei chuan thil tih mi niin a lang tlat lo va, pasal tha kap hlira te pawn an hmuh rual rual khan thah an rawn duh nghal chat mai kha a ni a, khatiang a nih avang khan khaw mipuite hian Chalkhuma chu thah an chak vek ang tih hi a rinawm deuh tlat mai a, an khaw hmelma a an chhiar kha a ni tawh tlat a. Hmanhmawh lutuk lova chutianga khaw lam an pan zel lai chuan Chalkhum an ngun tak mai hian in tin mai te chu han melh mitthla kual dan dan a, amah han pui thei tur awm ang mi leh Mi rintlak awm ang mi Zohmun khuaah chuan pakhat mah a neih loh zia a inhre chiang em em. Chuvangin fimkhur tak mai leh ngaihtuahna fing tak hmanga Zohmun khua chu an luh chhuah erawh a tul dawn a ni. Ruahmanna felfai tak erawh nei har dawn hle hian a hria a. Khua a lan theihna atanga tunah chuan thlir vang vang tawhin Chalkhuman Zohmun khua a han ral thlir leh zet zawng a inhum ruh ṭalh ṭalh mai a. Chu khua atanga dawta an hek luih luih lai leh khawngaihna sang ber lantira baihvai taka an chhuah tir lai ni te chu. A mitthla a rawn thar nawn awn awn mai a, han rum ngal ngal chung hian Zohmun mite u, Pasaltha Chalkhuman in vangkhua ka rawn thlir leh ta. Tunah chuan thihna kut vawt tak mai nen ka rawn kir leh ta, a han ti chhek chhek mai zawng. A mitmeng a danglam vek tawh leh nghal a. A kianga ding ve reng Chiangliana meuh pawhin chuta Chalkhuma mitmeng lo langa chu thlir nuam a ti hauh lo a niang, khaw dang a hawisawn rang em mai. Kawng ruh pangngai pawh zawh ngam tawh lovin khaw thlir tlang hnai zawk an tih lam panin hnim tawnin an liam zui ta zung zung a, an mit an len ulukin an beng pawn chhi uluk ngang mai. Chutiang chunga hmalam pan zel ta chuan khawthlir tlang hnai zawk pawh chu an inpal thleng ta hlawl mai a, tlemin khua a chawhnu lam tawhin zanriah bar hun a hla lutuk tawh lo bawk nen khaw mipuite pawh khaw lamah chuan an lawi kim tawh em mawn le tih turin an awmna velah phei chuan thawm hriat tur hi awm tawh reng reng lo va. Engtiangin nge chet kan lak ang aw? ti a Chalkhuman aw chhuah vang vang laiin Chiangliana chuan, Lawmpa, tun hi ka tangkai hun tak tur niin ka hria. Zohmun khua te khuan maw? Tu man min hre ve hauh hleinem le. Chuvang tak chuan kei hian khu khua khu ka pen luh a ngai ta tihna nih chu. Khualpang zin pangai angin ka pen lut ngawt mai dawn a. Tin, an khaw thenawm hming kan inphuah mai te pawh tul ang. Kan khaw hming dik tak erawh i zep rih phawt ta ila. Ka tan thil engkim a awlsam ber dawn niin a lang e a. Chanchin erawh kan inhrilh zung zung thei tho turah a ngai ila tiin a rilrua ruahmanna lo neih ang ang chu a han sawi chhuak mawlh mawlh mai a. Chu erawh Chalkhuman a lo rem ti lo nasa mai chu niin khaih khaih lawmpa theihnghilh nghal hmak rawh. Thih hlauhawmah nang hi ka tir lut ang che maw? Ka hmelmah te khuaah khuan ka tir lut ang che nga maw? A deuh lo mai, a han ti deuh khar khar a. Chiangliana'n thih hlauhawm lam a nih loh chu engvangin nge khung ho khuan min lo thah nghal ngawt ang le? Chalkhuma ka nih loh hi Chiangliana Chiangliana ka nih hi. Ka thu mi hnial hlek suh. Ka ruahmanna anga kan kal ve a tul a nih phawt mai hi maw? Tu man khual pangai kan that ngut ngai reng reng em mawn le? I tana ka tih ve tur leh ka tangkaina tur kawng a ni tlat. Lal in kaina remchang kan neih chhun pawh a ni bawk. Ngun takin han ngaihtuah chiang teh le. Nangin engtin nge lal in khu i kai teh lul ang a, Saipari pawi biak fal theih teh lul ang le. Chu chu ka tan chuan tih theih a ni tlat zawk asin, tiin aw han chhuah hmak hmak mai a. Chalkhuma pawn a aia tha zawk ruahmanna han theh chhuah tur a nei bawk si lo nen fimkhur hle ang che. Tih bak chu sawi theih dang reng reng a nei ta bik si lo. Chutah Chalkhuma chuan, Lawmpa, uluk takin han thlir teh le, tiin Lal in chhak tlang ti ilang khawkulh chhak tlang a ni ber zawk awm e, Lal in chhak tlang nena inzawm vek chu ni tho nang a. Sawlai kham pang deuh a. Thing lian tak mai ding sawi hmuaim. Sawmi hnuai lamah sawn sawmi zung rin chhan sawn uai luh mai thei a ni a, amaherawh chu inthen luh deuh erawh ngai thung. Sawmi hnuaiah sawn puk biru tak mai pakhat a awm a, saw puk sa tu man an la pal chhuah ka ring hauh lo nia mawle. Kei anga vak che leh engkim mai hrechiang duh mihring kha An awm hian ka ring tlat lo. Tah sawn bu ka lo khuar phawt mai ang a, ka han en chiang ang a, belh tlak a nih loh leh lo pawh an awm ve tawh chuan chulai hmun chu luah tlak erawh a ni hauh lo vang. Amaherawh chu sawlai hmun saw beisei phawt ta ila, chin kan inhrilh zung zung nan pawn a harsa hauh lo vang. Tiin chulai hmun pan dan awlsam ber te chu an kawh hmuh zung zung a. Chiangliana pawn buk khum nghat nghat chung hian a tha khawp ang. Khawthim hnuaiah zawng rawn pal thlen a har dut lutuk dawn bik lo saw maw? Ral veng an indah a, kulh kawngkhar sawn veng tlat a nih pawhin sawlai pangperah sawn lawn a har lo tawp ang tiin a kawk ve ta zung zung a. Chalkhuma pa silai zawk chu Chiangliana chuan han ban thatin heng kan silai hu mek te hi zawng khawchhung mipuiten an lo hre chiang lutuk hlauh dah ang e. Tiin Upa Khum Kima silai ngei mai chu Chiangliana'n a pu vau vau a, khaw lam hawiin a kal zui ta thauh thauh a. Zohmun khua erawh leido nei lo an ni bawk a, an ralmuang ve fe a ni ang chu. Kulh kawngkharah pawh tu mah vengtu an lo awm hran lem lo va, a lo inhawng huai mai a. Chiangliana pawn pheikhai zang tak maia han dai lut thauh thauhin khaw hmawr tawng atangin in tin mai te chu chiang tak mai hian a melh a, eng pawh lo thleng sel ang ti a, tlanchhiatna tur leh tlanchhuahna tur kawng remchang ang ang te chu a melh pah zung zung a ni ber mai a. Chutianga zanriah kil hun dawn hnai tawh lama khual tlangval silai pu ngauh mai. Tlangval lian tha thelh thawlh tak, hmel hmai pangngai tak pu si, an vangkhua a rawn mal luh rawn mal luh ngawk ngawk mai chu lo thlek ha ha tawk pawn awm nual mai. Amaherawh chu khaw induh tawk ve tak an ni a. Tlangval ho ten zim nghal tuau tuau lam erawh a lang hauh lo. Chalkhum Chiangliana pawn. A rilru a chalkhum a dah vang vang chung zelin ka thian a tul a nih chuan ka nunna hial pawn tuar dawn mah se lang i hmangaih Saipari nena in len dun lehna tur a nih phawt chuan engmah hi huam loh ka nei hauh lo asin tiin a rilru in thu a sawi mawlh mawlh reng a. Hmalam pana kal zel ta chuan Zohmun Laltual a indai thleng ta thuai a. Laltual atanga Lal in chu han thlek vang vangin Lal ina lawi lu han dil ta lang lang a. Zohmun Lal Sairinga nupui ngei mai chuan rang tak maia rawn dak chhuak varin Chiangliana chu rawn melh vang vang mai a. Tlangau te leh Tlangau leh khawnbawl te mahniin lam an pan diak tawh bawk si nen Lalnuin a lo chhawn mai loh chuan chutah khawi lam khual nge nih tih te an zawh zet hnuah Lalthu hmuiin Chiangliana pawh Zohmun Lalin chhungah chuan a pen lut ve ta theuh theuh a, Lalchhungkua erawh Zanriah bar lam an lo la ngaihsak hmel lutuk lem lo. Lal Sairinga chuan a inchhung mawia rawn pen lut tlangval inrin tawk ve hmel zet mai chu a lo zir chiang nasa hle a ni tih hriat tak hian an lo melh vang vang mai a. Chutah Tlangval thut hmun te kha han luah lang mawle tiin thutna tur te an kawh hmuh thuai a. Chutah Zaawm khup hian khawi khua leh tui nge maw i nia, eng duh a ka vang khua rawn kai ngei nih tak le tiin aw a han chhuah thum duh ta. Chiangliana chuan Lalpa kei hi Parlian khawmi leh sa Chiangliana ka ni e. I khaw thenawm zaite lam pan tum ka ni a, kawng lakah ka tum angin hun ka rawn ka tum aiin hun ka rawn hmang rei ta mah mah si nen faisa lam ka phang ta tlat mai bawk si a, an sawi hmangin Zohmun atang chuan ni hnih kal lai tur awm a la ni karah zan khat riah ngai an ti mauh mai si a, chumi avang tak chuan Zan khat chauh mai pawh rem i tih chuan i vangkhuaah hian khual ka rawn beisei ve tlat a, tin a inthlahrun awm hle nang a, faisa te pawh ka beisei lo thei dawn lo a nih chu mawle, tiin felfai tak hian aw han chhuah thlap a. Aw a ni maw? Parlian tlang atang chuan zaite chu hla tham ve hle lah tak a, a engpawh ni se lang, khual tha i ni chek turah ngai la. Zan khatna na na zawng a zan tam pawi duh phawt chuan cham muang teh khai. Hahdam tak khan awm rawh tiin Lal Sairinga'n hmel hlimawm tak leh nelawm tak a chhuah khum ta hlauh zawk a, Chiangliana pawh a thaw deuh huai mai. Chutah Chiangliana hawi vel chuan Lal inchhungah chuan Saipari ni awm ang reng reng hi hmu tlat lo mai a, mak a ti hle zawk a. Chalkhuma sawi dan hmangin Saipari hmel leh pian a awm ang pu reng reng chu an awm tlat lo a tin ni. Chutah muangchang a han tho chhuak ze ṭalh ṭalhin Lalpa thlen in tur lam te pawh ka dap tawh mai ange aw, i chungah ka lawm hle mai tia a inher dawn mek lai chuan kawngka lam atang chuan a ni nula leh tlangval an rawn nui lut dun bawk hawk hawk mai a. Chiangliana chuan rang zet mai leh chiang zet mai hian an lo melh vat a, Chalkhuma sawi dan hmang atang chuan chu hmeichhia rawn lut Saipari a nih loh hi a ring lo reng reng. Saipari hmel leh a pian zawng zawng Chalkhuman a hrilh ang chu chu hmeichhia chuan a pu vek tlat alawm. Amaherawh chu a rawn luhpui chu tunge ni ta ang le? A pasal nge ni anga a unaupa, a tlangval pa em ni ni zawk ang le? Unau chu nih loh hmel tawp mai a, an rawn nui luh dan leh an han inmelh vel danah te phei chuan an inhuat loh hmel nasa mai leh nghal a, Saipar tia han koh ngawt lah chu a tan a thiang der si lo. Chutah Chiangliana chu han inthing sawkin, A nih Lalpa, thlen in lam chu kan ngaihven ve phawt mai nge aw tia a pen tan chiah tih lai chuan kawngka ah hian mi pathum vel hi rawn lawr nghal thawtin Chiangliana chet hman hmain silai hian an rawn tin chilh ta chat chat mai. Che tawh reng reng suh miten awm pa he khaw hmelma niin kan he lal inchhungah meuh hian lem i chang zui ngam ngat tihna a ni maw? Chet i la le nih vaih zawngin ka silai mu hi i taksa ah khan thun luh ka chak teh mai a nia tiin pasal tha tih hriat tak mai hian aw hriam tak a rawn chhuah ta tlat mai le. Chiangliana chuan mak tih hmel tak mai a han melh let in Ngawi teh u, nangni hian min hai a ni lo maw? Hi he khaw hmelma ka nih lai reng reng ka hre ngai lo a tih mek laiin Pakhat zawk chuan Chalkhuma bekah tak mai chuan a rawn beng ri nghal siah mai a, Chalkhuma ka ti palh, Chiangliana bekah tak mai chuan a rawn beng ri nghal siah mai a, Chiangliana pawh a pai dawr mai reng a, han din mar leh pah hian i kut a ram hle mai maw thiana tiin a han melh let ngar ngar mai a, chutah zawng. Lal Sairinga a rawn ding ta phat mai a, khawnbawl te pawh an thawm hriain an rawn hnai zui tak tak mai bawk a. Lal Sairinga hawihai riau mai chu rawn harh chhuak ta aniang, Enge thil awmzia ni ngai? tiin a rawn vin chhuak ta thawt thawt mai. Ka khual val chungah khatianga ka lal inchhungah Khual val ve bawkin chet in rawn lak tak chiam chiam mai chu le, min va han zah pah lo ngai em em ve maw aw? Ka fanu avang hian in huang tau ta mah mah zawk em ni? Ka lal in a nih hi ka lal in a han ti fiak thak thak mai a. Chutah an zinga pasal tha ve ber chuan, E khai Lalpa min ngaidam hram teh. Mawi leh mawi lo pawh kan dawn hman tawh lo a ni e. Hetianga chet kan rawn lak mai loh chuan he mi tenawm hian he vangkhua hi tihchhiat vek a tum tlat zawk asin. He vangkhaw him nan hian ke kan rawn pen mai zawk a ni e. Kan rawn chet chhan ber mai chu chiang ai hriat te pawh tha nge a tiin kawngka lam hawi a rual ta zauh mai a. Hetih lai hian Chiangliana erawh a silai chhuhsakin a iptepui an laksak a, an lo hnungkhirh mawlh mawlh tawh zawk a. Ani lah chu a rum ngal ngal mai bawk a. Chutah chu pasaltha ina hawina lam kawngka lam atang chuan, Lalpa ka lo lut dawn e, tiin Zohmun patuai tir te mai Siamkima chu a rawn pen lut ta var mai a. Lalpa chuan, Enge ni ta Siamkim, engvanga He thilah hian rawn inrawlh ve ngawt ngei ni, thil bul bal chiang takin han sawi teh le, tiin aw ram tak mai hi a lo chhuah a. Chutah Siamkima chuan hmuh tha hmu hawi tak maia Lal chu han melh chung hian, Lalpa, anni hi kan hmelma lian tak an ni, anni ka tihna chhan chu amah chauh hi ni lovin thian a nei tel tlat a nia aw. An thian dunin pasal tha kap hlir a te ram chhuak haw an that fai parh a, an ruang pawh kawng thlang lamah an theh liam ta nghe nghe a nih kha maw? tiin pasal tha kap hlir a te nena an inbei lai zawng zawng a inthlak vek thu te hmanhmawh bak leng a. Khaw lama a rawn tlan tak dawr dawr dan leh a vanduai thil thu a. A hmanhmawh luat a, an khur chhe kham mual a, a lum chiam mai thu te an sawi kai zar zar a. Chutah Lal chuan a nih tunge a thiana chu i hriat zawng mi a ni em? tiin aw han chhuah thum leh dut mai a, chu ngei chu ni makin ti em em tur chu Lalpa he tlangvalina ke a rawn pen pui chu tu dang ni lovin he khaw hmel he khaw hmelma pasal tha chal khuma ngei mai kha a ni e tiin chiang bang mai hian aw rawn chhuah ta tlat mai. Chal khuma hming chuan lal inchhung chu a deng fuh chiang bawk a, a reh hian a reh ngawih ngawih hi ni ber mai a, chu inchhunga awm te mak tiin an meng hra hra hlawm a. Chutah chiang lian a thle lak lak chu Lal chuan han pan hnaiin an tha mar awt mai a, khawiah nge chal khuma mitenawm pa chu a awm? tiin rawl vin an chhuah khum tuarh tuarh a, I thi dawn khawp, i thi dawn khawp tiin an dawp tan titih der mai a, chiang lian a la ka nei tawh lo ang mai hian a ngawi ngal mai a. Lal Saihlira chuan kut an thlak zui zawt zawt mai a, Sawi rawh, ka that nghal che ni mai, sawi rawh, sawi rawh tiin an chhe tinreng a phuh chhuak tuar tuar mai bawk a. Chiangliana chu Lalin a tlawh hlawm tawpna avanga an kaih din leh chu rawn dak chhuakin a rawn nui sang a. I mawng kua nih chu a an ti zet mai zawng. Lal Saihlira chu tih thinrim bel a ngai tawh lo, a sat hian a sa chhuak vek hi ni ber mai a. Hetih mek lai hian Saipari erawh a hmel a dang sawp sawp a inthunun thei thlawt lo. Chalkhuma hming chuan a thinlung a nghawr nghing dawt dawt hi ni ber a. A tiril a khur dar dar mai a, mang anna leh chhum pik nen chim tup tup hi ni ber e. Hlauhthawnna in nat tak mai hian a man bet tlat mai a, Chiang lian a chhanna in lal a ti sa hneh bawk nen a bang laia a chem chuan pawt dawk nghal zawk mai reng a, khaih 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 tiin khawnbawl ten rang tak mai hian an chelh vat ta zawk a. Ni lo selang zawng Chiangliana chu chu lal chhuatah chuan nunna nei tawh lovin a thal der ngei ang le. E khai, Lalpa insum hram hram teh, i thah nghal mai zawngin kan mitenawm pa bum hmang leh kan lal fanu ti hming chhe tupa ngei mai. Mitenawm chal khum a chin kan hre chhuak thei nang maw? Tiin khawnbawl min chuan an dang vat vat a. Tlangval te u kha mi tenawm pa kha rip chhungah a lo zuk khung bet rang phawt mai teh u. He inchhung hi a ti rim chhe lo, a ti rim chhe khaw lo zo vek dawn e, tiin khawnbawl min bawk chuan aw fiak tak mai chuan chhuah thak thak a. Chiangliana lah chuan amah rawn khawihtu leh hnaihtu apiang mai chu chiang zet zet mai a lo melh zelin. Ka chhinchhiah zel che u nia aw, i thi khawp ang, tu kut thlawn mah ka ba ngai reng reng lo tiin a lo cho ar ar zel mai bawk a, kut erawh a tuar hnem phah ang reng khawp mai. In va han dawi zep zel zawl hlawm tak e aw, nangni ho kha khual pasal tha in ni ang maw? Pakhat chauh mai silai pathum min rawn tin rawn chu nia, a mal te te khan Hriam ka chawi lo vanga ka kut phuarna hi phel ulang, in hriam duh ber chawiin min hmachhawn ngam em? tiin an cho kak kak mai a. Chhanna erawh a dawng rih lem hlei lo va. Chutah Saipari lo ding var deuh pap mai chu han melhin, Saipar, khawnge i fapa, ka thianpa Chalkhuma nena in fa chu Fapa i nei ngei ang tih pawh ka ring, a han ti thum dat mai a. Saipari a meng phar awn awn mai a, chutah chal Chianglianan a la duh tawk reng reng lo. Tikhan mipa dang i hawisan leh ta si a ni maw? Tenawm nu, mi hur ngawih ngawih nu tiin a au khum ta tuar tuar mai a. Saiparin a beng a hup chawn chawn a, Khumpui lam panin a tlan lut ta dawr dawr a, Lalnu leh a laizawn nu ten an um rang ngang mai. Chianglian erawh dimna tel map lova an hnuh chhuah leh an khawih bawrh bawrh chungin a nui tak uar uar leh nghal a, khaw mipui rawn hnai mek te chuan an khual tlangval Na tak tuara ṭe ṭhawt ṭhawt tura an ngaih nui uar uar mai chu an rap hmelin ni Chiangliana lah thisenin a bual hnuang a mi rap a na reng lah tak a. Khaw dawi zep takin ni tiin an chhial a phuh chhuak tuar tuar mai leh nghal. Hetih lai hian Chalkhuma pawn a bihrukna atang chuan engkim mai chu chiang em em mai hian a lo hmu vek bawk si a. A hlauhthawn thil a rawn thleng dik ta tlat si. Thin ur luat avanga inseh ruh tawlh tawlh chung hian a silai hum lai te chuan lek uaih uaih thin a. Chet lak ngamna leh silai hmeh puah ngamna chi ni si lo. Pahnih khat chu kap thlu thei ngei ang a, amaherawh chu a thiana chu nungdamin a chhuah phah dawn reng reng bawk si lo. Khua an chuan vel a, ni zawng a liam tawh ngei a, amaherawh chu chet han lak ngamna chi la ni rih bawk si lo. Reilote ah Lalmuala tlangval te an tlan khawm ta tup tup mai a, an thuam neih ang ang chu an lek sup sup mai a, khawhmawr lam panin an rawn liam ta phuk phuk mai. Chalkhum atan pawh an tum chu chiang ta em mai bawk si nen. Mawl taka chet lakna chi ni ta hauh lo. A hnu thupin a tawlh kir nghal zar zar a. Fimkhur tak mai hian hnu lang lo thei tur ang berin lung leh thing zung te rap chung zelin a bihrukna tur puk te chu a pan zui ta thuai a. Chu puk te chu beisei ang ngeiin tuman an lo la pal chhuak lo a ni tih erawh a chiang em em a. Hahdam tak hian puk bang nghengin a thu ta diai diai a, a mitthla erawh a thianpa kut an thlak mawlh mawlh lai chu a lang uaih uaih mai a, thinur luat avangin a sai dar dar a. Engtia chet lak tur nge ni ang tih chu a ngaihtuahna kil tin luah khat vek tu a ni lo thei lo. Chiangliana lah chuan Chalkhuma zawn tuma phek chhuak te chu au zui vak vakin, In hmu chuang lo tawp ang. He ram chhungah hian in hmu chhuak mai mai lovang. Nangni aiin in khaw ram chhung hi chiang zawk. A duh hun hun a intibo thei a nia, tia nuih vak vakin a chang leh rapthlak tak tak hian a che a ṭe chiam chiam mai a. Ring tak taka auin Zohmun khawlal fanu a hur her ber, a hur vin tuk tuk, Lal fanu hur vin tuk tuk in nei e tiin a nui chiam chiam mai a. Mahni fate pawh tihlum duh hmeichhia, khual valte u bumin in awm a nia tiin a rin thu chu au pui chiam chiam mai bawk a. Chutah hlauh. nei miah lo leh thih hlau miah lo mihring a neih zia a lang chiang tulh tulh bawk nen amah veng tura tlangval awm ho te pawn nuam an ti vak lo nge an melh leh hrek hrek thin a. Chang leh amah vengtute chu inmal beihpui an cho leh thul. Chutiang a nih avang chuan kut pawh tuar leh zat thin a, in kut thlak te chu a va han nep tham mai mai e aw tiin a nuih let lui tlat zel a. A ngai nep ngawih ngawih mai nih hian a lang a, zan lamah zawng ka thian ramhuai ho ka ko ngei ang a, In kaw chhung kha ka luh khung tir vek dawn cheu a ni. A khaw buai hian in buai nuai nuai mai dawn a ni. In pasal tha te ruang pawh an ei zo tep tawh ang. In pasal tha kap hlir a inti ve lah kha a. A thih dawn darkar a tap ang ruah ruah a, khatiang ang bak kha ni hlawm hian ka ring nek lo cheu a tiin an chhe tinreng hi phuh chhuak chuai chuai mai a. Hetianga khaw mipui a chhaih buai vak vak na chhan pawh Chalkhuma an hmu chhuak ang tia hlauh ngawih ngawih vang a ni pakhat a, a thianpa tan hian a inpe zo vek ni mai hian a lang. Hetih lai hian Chalkhuma pawh a tawm ping chal mai a, a beng chhiran chunga a birukna hmuna a tawm khar lai chuan A lam hawi a rawn tawng chho nawk nawk thawm a hre ve ta tlat mai le. Umm. Zanin pawh a thui pangngai mawi tawk ve leh ta viau e, i duh tawk leh phawt mai ang aw.